Hello, artui chum kan ek kari siama o kamhandra tur purun sen le purun var le ba khor karod lok masa amo chuanin karod zoa khan ai eng katela chuan chili powder katela chi katel le a chuanin so thing katela he so thing katel hi mo ka grind som sa ve ka fridge ka da that kha ni ta chuan tlem katela garam masala katela so thing thel hi poimo lutuk in kan tel tam chuanin arim hi a ubi kani chu hei arim hi ana sat bik thina wang hian tel tur nia chuanin meat masala te thing marcha te black pepper mo khang ho kha katela chuanin chi kha katel bok ta chuanin thirbel a khanin tel kha kalau tisa sa a chuan ti hianin thirbela khanin khang ho masala ka siam ho kha kan han thak phot ta chuanin ka thak zo khan tomato kha kalau zai lep ta tomato kha ka tel bok ta mo a gravy tur kha atui tur kha kan han siam lok phot ta chuanin khang vel ati koi tur khan tui tlem kha ka tel ta chuanin ti khan ka chuang chara chuan khami chung khan artui ka chum hmin sa kha du anga lian khan kha chu in du anga lian in du ang size khan in lo phel ve mai don ta chuanin artui kha ka thlaka hei ta hang kalo uluk lo lut tu ka artui thlak hi uluk kha ngai ve lut tu ka ni chu chan chu a chung mu te khu eng lo du reuh lut tu ka atla du reuh lut tu som du lut tu ka uluk hi ngai thina to ma se ta khan kalo uluk lo tu pa chan pok sha chuang lo ta chuanin han chaw vel ai chuan ka tia thir bel hi ti han ka soi vel thin ta mo amonga a be lo nan chuanin ka du kan han sima ka du ang to ka ka chuan hui to nu khan dania ka tela ti hian lo siam be ru o tui lu tu ka nia